Covid-19 na vangin kan nunphung ti khaihlakin meka eile bar zawnna kawngah mitin ten harsatna kan tawh pha mek boka heng bora kara hian tun thleng hian keini Saron Veng chu Mizoram hun hrang hrang atangin champuina sum le pai mai baka chawhmeh chi hrang hrang thahnem tak kan dawng deuh renga hetianga min ngai saka du sakna thilpek miron pichin hi keini Saron Veng mi puite chuan lo bom kan ti tak zet ani heng du sakna thai le chawhmeh tam tak kan don te hi tlawngaya duty ten chhungtin te tan ti in an rem fela in tin ha an sem chhuak zela shileng kara heng tlawngaya thok chhuak nula le tlangwal nu le pa te hi fak an phu ngoi ngoya anim pek na wangin a let tam takin pathianin mala som nge yang ti kan ring tlat ani Mizoram hun hrang hrang atangin heng chhortui isdam diai khwa Khawbel Self Help Group Saipum Taitesena Group YMA Lungdar Paileng Salvation Army Darlawng Kor zawnna matangin tlangwal limomate pu PH Lalthazova te chung kwale AMC Ward number 8 Councillor Nula Christina Rolo pui sai lauten chawhmeh chi hrang hrang tam tham tak miron peto boka SAMARPANN PROJECT MIZORAM in chomdolna chung ko zata na mamo hrang hrang ron pek chun zom zelan tumbok tin mithil phal le tlomngai pol hrang hrang atang te mai baka kaushan hrang hrang atang te po in du sang thil pek le sum le pai thanem tak kan dong to bokani du sang thil pek min pek tum te po an lom bel zel bok ti kan shia a in zawai chunga local level task force Saron Veng chuan lom thu soini